he kan khovela hian lim le lom takin mangai tong ve in chung ko lim tak din ma ila lim lai ni hian min kian san le thin lim lai ni kha avarei lo em ziak tu lal zui tluang a mar zote mei ni sare ni in ka thian pa nen kan khwa kan ngai nat per mun kan venga agriculture office bula step nuam tak noya thuin kan in koma ka thian pa hi zual te a ni in pol soma pas limin Assam regiment a aluta an training zo a aron ho ba kalaron holo ka thian pa nen chuan no panglai atanga in kom to kan ni awangin kan in ngai thei hle a tun chum kan in kom po hi aron chu tri lai ani kan in kom chu nuam kan tia kan hlim hle bok ka thian pa chuan an thil don ron hon chuan phora lunga ti oi ngei mai zo pa mei zial a tron na hring nei mai nen a thil ron hon chu kan han so ke poka tong chu a tui hle ngai zong lam thil kan soya ka thian pa chuan boya ngai zong in nei to em ti in bin zo ta ka thil in lai chu ka phu thot ni e ka thian pa hian min om bo san awangin engma a shelo ani shil na chang ka shelo bok nen boya he khovela hian mei che pakhat chia mangai ka neya ma se ka mangai chuan min pe lo san ta ani hi ka tia ka thian pa chuan boya min han shil ve ta che thil om zia chu atia o te ka han thiana ti chuan ka thian pa chu ka shila ka thian mishingin kan tan hun poimo chu kan shereng thin keipon April ni sare sang ni pasare kum khan ka mangai chu ka tonga ma se ka mangai ve chuan kum sang ni som pakua kum tir khan he khovel hi min chua sanasin April ni ruk sang ni pasare ni in pol som pani kan zir kumani kan khwa a higher secondary school a kaluta school lu chan ni ani awangin kan bang ma hle atu ka tang chuan ta spa ngai kan nei chana kan class teacher in roll number 3 alam lai lo present tu ka mu chuan ka waham hai chiang em ka tiang khopa mail thale do om ka khuanu hian alo duan chuak thei do nem ni lunch break lai ania kan school canteen a thil eya ka thut lai chuan ka phu chiang hle mai kan class roll number 3 nge mei kha ron luta thut mun han rem te chu awa han nal em ti chuan ka thil ei zo nu chuan bil ka pe fela a bul chu zak mia lawin ka va pana a ma thu in zak chung chungin a ming ka zot a ming te chu awa han in me em wa neng moi ka nia ka thian te chuan lal nu tin min ko thin nang chuan moi moi min ti mai don nia atia a chana te chu a fel khlap mai khuanu hian ka tan hian ruat che sela o ka tiril rovong fonga nie a mel tha in adu om emalom ti chuan school ban alo huna in lama thil ti ngai kan nei thin awangin ka ho fata thui ka kalma chuan ka hnung lama mei chemang ang au o chuan benga ver kher mai chu o chu voina ka o hriat nena wa in ang ve tiril ru in ka hoi leta moi moi khat tlangwal pahnih hian rui ti hriat takin an lo chai ka tlan let fata thian te u khongain in mei che chei lai kha kal ti ro u ka tia pakhat sok chuan no pang lo in rol su min lo ti ma ni lo ma in lak upat ve ve nen in mei che chei lai hi kal tir ula in na lo zo kang ka tia pakhat sok chuan min ron nek chiang kher mai ana phong phong le ngal nima sela ka thin lung lua tu an ti buai na chuan min ti pau khawa tom do lo chuan min nek tu chu adula loin a kun lai chu a maya chuk songin ka neka roi sa ani awangin a thal hal der mai a thian pa pakhat chuan min ron fua ka tum chu lo pumin kong thlang lama ka tlo liam ta ani kha ti chuan ka do em nen chuan kan ho dun ta karil ru chuan khua nu rem ruat dan hi avalom om thin em ka ti vong fonga chu taron tong masa in thian pa
kalom tu ke o min ron chan lo ta la kha mi te khan eng tin nge min ti ang ka hre si lo kalom tak zet ani tia moi moi lom tu soyangai hleinem kan classmate le kan thian te chung kan ti thei to kalom ti in ka chang thian pa tu nge I ming eng tin nge ka kawang che tin min zo ta lal nun tluang ka nia tluang te tin min kau don nia ka tia ti chuan kan in biak zel chuanin ai zol lam mi ni in ano pan lain anu le pa te an in thena ti chuan a pa hne na le khazir tura hetlamaron omani anu dewa an in chu kan thlenga thingpui in tura min som na chu hnialin zan lama len ka tila ani chuan a lo rem ti ve mai ho kunga chuan ka hlim ru hle a kong te chu avul chu mai hian ka hria ti chuan zan ria kan ei kham hnu chuan ka thin lung lua tu moi moi te in lampan chuan in chei ve takin ka chuaka an in kan lu chuan a pa nen an lo thua rin lo deuin a pa chu mel hriat sa le kanel em alo ni a pa chu purem ruata PHE a kan JE ani a pa po chuan min hriat em awangin kalut chu min lo lom tha hle a tluang te nangin ni mo iwa fel ve lo leng thuro atia ti chuan moi moi chuan ka pa tluang te a hi I hre sa ni mo a felasin ti pa chuan a lo nuya anui mel te chu avahan moi tak em purem ruata chuan hre sa e ti ringut ma se hlim lo mel ro apulo ti chuan moi moi chuan voin thil thlenga pa hrila purem ruata chuan tluang te iwa ti thave ka fanui chan him awangin I du min dil ro atia pamaruat kan ti tura khua nu ruat sa ani maya engma angai lo tin ka chang ani boi tluang te hlim deuin in kong ro ka chaw e mai ka lo va mu ange ti pa in bedroom min pan sana mei che ina ka voi khat len na ani wang po aniang ka zam ru hle a soi tur po ka hремang lo ani chuta moi moi chuan tluang te enge I aim in life tin min zota police officer tia chang fatin ani le nang ka tia ke chuan fashion designer ni ka chak tin min chang ti chuan hlim taka kan in kom hnu chuan zan po arei ta dewa ho turin ka thawa pon lampana chua ka tum lai chuan tluang te lo ding lok te ti in hnung lama tang chuan moi moi chuan min ron aw ti chuan min ron pan hnaya engma soilo chuan min ron kwa amit tui tla po ka hailo min kwa anga indo top bak chu ti thei ka nei si lo ti chuan tluang te engin nge ka thin lunga hian phuar che ka hrelo voin chuna school country na ka hma a I ron thut khan karel ruwa I om hala ban nuat langwal pahnih laka min chan le ka chuan ka du ngal che asin tluang te ka hmangai che atia soi tura fa wang em moi moi keipon voina kan class teacherin roll number 3 ati khan mundang po ko hoison thailo nangma a kamita forenga chu wanga lo break laya zak chung chunga I ming ka ron zo che tlangwal pahnin an chai buai che khang kal zai rel thailowin ka kepe na top ngala moi moi keipon ka du lutuk che ka hmangai che ti in ka chang let ve fata ti chuan chu zan thla eng no re noya chuan hmangai na par tlanin kan in fok ve wang ani kha moi moi ka va ho to nge zan po arei to naktuka school kal turin karon somang che o ti pa in kamang tha a ole min lo som lo vai ti pa in min mang tha le ta ni kha atuk school kal tur chuan phur taken ka in siama ina tangka chuaka moi moi chu som phegin konga chuan kan hlim dun hle kan phani chuan school kal chu nuam kan ti in kan phur thei hle a nie awang chu thin lung in nei ton phani school khat le class khata kan thu ho mi olom ti chuan tram exam te chu zawin in lo na rema ka in lo ve a chol a rei don lo awangin moi moi po a holowa kar to pa piangin kan leng dun ve thei thin ani
school lu te alo hun le a higher games tura kan school po ka din buat sei ve tlan ka thei awangin running event sa min tel tir po an tum ve moi po girls badminton a tel turin an lo ruat ve a higher games tu kan ngakl dun hle inti siak na hun alo thlen chuan kan school bus mangin mual puilam kan pan ve a kan thlen chuan Mizoram higher school somthum pasari set chu tel turin an lo in ziaka in elna chu chan anita amasa in mi pa metar sariat in bulkan chana chuta chuan tel ve in gold medal kala ve kan school chu an aurol dur mai ti chuan ni aliam chawa metar sang khan salia silver medal la le in metar salia gold kala le bok baseball ya thlang ka ni ve lom na chu avana sa cm hun le ni te po aliam zela higher games khar na hun le result po na hun mangin inti siak na chi sang somli panga seta hun kan man nu chuan kan school in gold som ni silver som bronze som la it Mizoram higher pumpuya pani na kan ni nge silver som singa pakhat hi kan lungdum tu moi la kan ni ve kan lom tun ve ang reng hle anuam phian mai Christmas po kan nai le to hle a ti chuan Trump ni exam te chu zo felin result puan le school miss thlan na nei ani a result an puan chuan kan class result chu a tha hle pani na kania pakhat na chu ka thin lung hun ruak lu tu moi nge ani Christmas hetlama man atung ti ka shet chuan ka falom em apa chu bazar na tur delin aizola gan bazar duna nuam ka ti kher mai urlok zan chu kan thian dang te nen moi te ina kan mang hawa nuam kan ti hle kan poisa tho khom mangin arsa kan lei ve a moi pai na thila azina wangin a omlo zana rei nu chuan kan thian te chuan min hosana kei ero moi chuan riak tura min ti awangin kariaka kan thian te an ho nu chuan in chung lama in kom turin moi nen chuan kan chawa lim takin kan in kom moi chuan tluang te kan in mangai na hi engin nge min then theyang tin min zota moi khuanun kan chunga za angai chuan thina chau lo chu min then thei tur omin ka ring lo asin ka tia tluang te nima sela entiknia emo chuan kan da in kalsana ngai om sia moi khoi huna po omla karon zong chuak ze lang che ka tia ka thu soi laya amit tui tla chu ka mu mai hau lo alunga chia te ka hriat awangin moi kan chung zona arsi eng moi deuh ki a hming hria em tin ka zota shelo tluang te enge a hming a eng moi sia tin min chang ding ni puan ta ani khi ampula eng ve deuh ki arim tu tlangwa la ni khi arsi in mangai tak ang khian entiknia emo chuan tiam tlate kan la ti nge yang ka tia chu zan chu trap le nui chungin kan mangani ti chuan hun lo kal zela pol som pani chu that takin kan zo ba kan lo kai ve don ta reng mai ka mangai moi nen chuan college zom ni tur ka din zota government aizol college ha zom kan tuma admission te kan han boy pui nak nuwa class po kan chanta college life chu adangin nuam ka ti hle a moi nen po chuan kan la kal tluang ve zel nikhat chu class kan ban ma awangin moi te ina ka koya anu te nen min in mel hriat tir nu chuan thingpui aluma lim takin kan in ko moi chuan kan in ton dan anu te bula chuan a soya makan ti mel chu kan hailo ti chuan college po chu that takin kan zowa kum thuma liam le meu chuan ma po kan lo zota moi nen po kan da in bezela arem thokin ka in lo ve thin ka tong traya piangin ka aimin life pa ne na ka dil thin kum sang ni som pathumania aizola ka pu ne na tang MPS exam thei thu ka sia ti chuan MPS exam tur chuan ka in buat sei ve a ka pu te pula chuan chukin anni chuan min lo buai puya ka in buat sei ve fe nuin MPS chu ka exam a va nei thlak takin
inspectora katling lau mai police training school kan training nu chuan Aizawl police station a inspector chuan ko oma quarter lo income amo tur engkim chu an lo ti fela nuam ka ti kher mai ti chuan engkim poimo ang kan ti fel chuan karil ruwa moi a lo lang ka fa bia a ka hlo tlin na chu min lom pui ti a tong ka ma tang ka sia ni ma sela hun a lo kal dewa kan lo boi ve ta deuh te po aniang chu moi nen po kanin pito ngai meu lo kol ka tuma piang in atlang theing lawa ni khat chu petroleng in ka chuaka dor pui phei kan tlan lai chuan kong sir lam dor pakhata fashion care in ti chu ka hmuwa driver chu ding vat turin ka shila motor atang chukin dor lam chu ka pana kalut chu rinang ngeiin ka mangai moi chu do kan bula cher vir thaya chuan a lo thuwa abula tlangwal pakhata thut ve awangin vapo lo chu ka ti tluwa dorming in sia na laya phone number chu ka la a ti chuan ka tho pui te lam chu hlim lo ta ka panin motora ka lu thil om zia min zo po chuan ka chang theilo ni loin chang turin tong zai ka rel theilo mai zo ka ni an nu thlakata chuan number long atang call ka dong ta phone chu ka la a ka o hriat nu nge mai hian hello ron tia enge ni ta Aizawl police station office ani ka tia chuta tluangte keima moi kania mu lok che ka du millennium center ko ta ka lo nga bang che atia a o chu trap o ani ti ka hria a thu soi tur a soi zo chuan a da nga la ti chuan millennium center pan chuan ka kala ka thlen chuan ka mangai moi chu lim lo taka alo thu chu ka va hmuwa ka va pan hnaya min hmu chuan tluangte min ngai dam ro engma hril lovin ka phat san che a mania kan doron lu itum po kha ka hmureng che alom kaminia ka bula thu ka thian pa ani kha ka hlotlin hnu khan ka laka tlak tlum tumin ma aron la a ma se ka nai thei si lawa engkim a hriat ve awangin ni khat chu leng chuak turin min soma ka lo du ve mai ma se kha ni kha tun thlenga ka in chhir na ni ani si chuta atrap zoi mai min hrila tumpo chu ka hre thiam ma se atorna phena mit tuikar mangai na chuan kalsan turin min nor thei si lo ka kwa topa moi isoi tum ka hre thiam fekalom lungai chu mit tuikar mangai na wang hian ka kalsan ngai lawang che ka tia moi bok chuan kan leng chuak chu rin lo takin min sual thuta a mai chia zok chu ne be in ko om si adua mu nu chuan min ho sana ka thil ton chu ka dor lua na ten an hriat awangin min chhuah tira dor po ti ngai na om lo awangin kan ti ral pha ta ani atia a trap le zoi mai ti chuan ron tong chuak le in tluangte ani kha ka hua ani atia mangai tu thin lung chuan lei na chin to ka lo nei bok nen moi case ka file se kang che o ka tia ani chuan a lo rem tia case chu file in police pahnih kan tira chu pa chuan ron hruaya officer ron lu chuan hlawa nei ti a hriat ngal lalnu nangmo engtin ngei ti the aron ti lut ngala chhana tum mek lai chuan tlangwal I thil ti a poi mani in mangai tak te in kar ti chiat tuma pu ni in man ini ka ti fin ngala lokapada in zela thon tura dari ani moi kalo thlang che ka tia anin thleng ka va thla a anu chuan boi lo kal fat te atia kan phei du na anu in min hu chu a phu chiang kher mai boi he police officer he tunge atia moi chuan ka thian pa tluang te ani hi ati fata kanin sibaya thingpui te kan ina moi nu bula chuan engkim kan hrila ho ka tum pon ka chuak chu moi chuan tluang te ka lo me o atia ka hoile ta ka va pan nai le a ka kwa fonga moi harasat na ito hi ka phal ngai lo ka tia
amit tu ron luang le ti ka hailo a in nit faya tluang te ka kalsan se awang khan min ngai dam ro o atia moi ngai dam ngai khopa sual ila ti leinem ani tluang te min la pom theyem moi eng lai pon ka thin lunga I om renga sin katia number chu min pe thale a kanin bengun le ta le nikhat chu ka phone alo ri a kalak chuan moi alo ni reng mai ka pick up vata ka tong ma chuan hello tluang te moi thian nu kania ni sana tang moi hi adam lawa a tho te ha a civil hospital a kan om mek aron ti tamai rang takin damdoi in chu panin ka vathlen chuan duty te pula ka damlo mu du chu ka soya female ward a khum number pariat na a ka mangai mu ve reng chuan min vatina em ti chuan ka vapan hnaya minute nga ka thut nu chuan moi chu ron hara ron tong chuakin tluang te iwa fel ve I local dua ka ngai lutuk che asin na tia moi keipon ka ngai che alo ka muchak lutuk che a traffic to tak kara karo in zep ve zela di hi katia doctor chuan test result alam the aron tia ka vakal chuan doctor chuan ami ta liam thu le a chhuwa vat tur thu min lo shila huna lo kala moi chu dam takin a chuak ve le ta ti chuan kan la in bechar chara kum nga set aizol ko om nu chuan transfer order ka mu ve ta Saitwal police station a thok turin min lo tia lekha ka don zan chuan moi te in lampanin ka kala ka lekha don te chu ka shil chuan amit toi chu aron luang chuak nga la chu mit toi kara ko harna chu ka ngai ngam lawani moi lungai trap chu thlem tumin pon ka chuaka arsi ka entir le a amma angkhan engkim kanin shila kanin thlem lung oi ve theita kan na awang chuan ka hlima nima sela moi ero mangai na wanga ko harna wang khuwa a siang angaloi tur chu ka don ngam lo saitwal lama engkim kan ti fel nu chuan mani khuwa ani bok ne mani ina tanga akal thei tur chu ka lom hle ani ti chuan ka na chu nuam ti takin ka thok le a nikhat chu July ni somni paruk ni in heleya ta pian champha alo thleng ve ta kan office ka thian that pakhat lalmuan pui chuan min wisnan kan pani pik mangin captiona kalom pui che ti in laugh lem pani chu ada a chu repost ve in kalome ti in laugh lem pani ve chu ka da ve ka status tu emo hian ron reply ni e in pia ka khat chuan in rin helpo ana don ti ka shia chu message sa chuan ti hian thu aron in sia ka moi ron thona ni nge nun tluang kan hlim lai ni te kha ko la aliama kho harna wang khuwa isoya siang ang kaloi ta ani hi ma na chuan chor thlapui te kha an eng moi zual pik thina chung si arina moi na chu aron bel thin tu na a eng moi lo ka ti na ani lo moi taxi in a moi lo zual mai ani ikianga ka hlim thin ang khan entika nge ka hlim le ang chang dangi bel ta siamo atia mon puinen kanin ngai zong emoti in status ka aron reply ani ti chuan a message chu ron zom le in chen to ngai lo na hun mangai te len dun rem ve to na kan khovel pani na tura chuan nang nen in ton le ka du ka tra na tura ka lo hlim thin zia kha mitthla chuwin ka suang tua trapsi lo hian mit tu ya far le thin lungleng ni si lo hian kho har chang oma thin lung hliam hian damnan khuwa rei aya rei ama mo si entika nge ka thei nge lang che a I ming lam lo va ko om theyang thin lung chuan du ten na pom che a ma se lim thla ai fia lo mu mang ang lek ini le si thin mangai tu emokati che a mangai na om sia min shil shetu ini si ton mang hinang ton na om chun chau ani tak si chuan ka mangai mang tha mai le atop nan du sak na ka hla na che atia a message to reply fatin moi
i hriat thiam lo ani kha he khawela hian nang chauh ka hmangai che a nang nen chia hun man ka du voin ka pian chamani a ka status lua tu ki ka ngai zong ni lovin kan office ka thian thaber women constable lalmuan puyani khi moi min hmangai chuan min ringam tur ani lom ni ka tia ani chuan phone call in bia ang atia ka vocol chuan alo lo fata engkim ka hrila muan pui ka thian ani ziale kanin lai chin dan chu ka hril fek nu chuan tluangte do ti soilo ti fiaro atia moi kanun na chalin ka tiama che dot ka hril lo che a rem chang masapera kan khua ka hruai ho ang che ka tia phone atang chuan kan trap na sa ti po kan in sheton huna lo kala moi chuan min ron bele hlol trap o che phian tluangte kan no in kan fenga mi ho satak fa pa min nei tira tuma palai ron tir khal fat ro atia ti chuan atu ka chuan palai chu kan kal tira reman ti lo thu kan hriat chuan ril ru avana em moi chu ka be fata ti chuan atu khwa lo vara ai zolama tang da thlak turan oma wangin moi chu ka bia a tang kan da tur thu ka hrila moi bula chuan millennium center a min lo chang turin ka tia office motorin kan kala kan man mo lo a khat tokin moi nen chuan kan in be renga ti chuan tang kan da fela engkim kan ti fel chuan millennium center lam chu kan pana kan vathleng chuan moi po min lo ngak ring to motora chuan hruai lut fatin kan ho a himdam takin kan khua chu kan thleng vele ta moi nen chuan kan ina kan luta kan nu le pa te chu engkim thil om sia kan hrila min lo hrethiam khop mai zanria ei kham chuan mutalo huna moi chu ka khuma mutirin thuthleng seya ka muthung atu khwa lo vara kong ka kikri chuan min ti har kan nu in ava hon chuan moi nu te chu thin rim set hian an lam ding khur hlom mai an ron luta rin lo taka kanu le patenen hlim taka anin kom tak si chuan moi nen po chuan kan lom hle atira tang atop ta moi ne na kanin ton dan chung chang chu kan lo hrila kanu le pate chu anin soirem thei lo mai le moi nen kan tan chuan cha na le lom na ni athleng ani ringot ti chuan tuk thuan kan ei kham fel nu chuan moi te po ho za yan rel ve ta huna lo kala November ni sompali sang ni sompari atania dari atari chuan moi te chung po an lo thleng fela ti chuan chonu dar khat le chan ve ani chuan in nei dar ri in ka mangai ka lungdum tu van eng moi nen chuan pathian le ko shan ma a tiam tlate kan lo te ve ta nu pa te a hun kan man chuan kan hlim hle a Christmas le kum thar po kan hret chang zo to lo kum sang ni som pakwa kum tirani a moi chu in soi sel le in kan in enter fata ai zolama min lo ri fara test result kan lam chuan doctor to min shil chuan thinlung avati trap na sa em ni e he leyan ta dam thei to lo tur ka mangai ka lungtum tu le kanun chok lim tu ber chuan a fei ve tlat si moi chu thayang to ken ka kom hlima thinlung ero atrap si thin ka mangai chu entik lai ma in ka thla thlam ngai lo ka hun nei ang zong chu atan ka hlan ani ti chuan mei ni sari sang ni som pakwa ni in he leya ka mangai ka lungdum tu moi chuan dan na khir tak kan sarwangin min pe lo santa khang hun toi te ka lim na in khat ve thin ma se lim lai ni te ka avare lo em ka tia ka thian pa chuan boya lungai su khwanu in sa angayanga fa po ila nei lawa nakru bo chu ala pele fatang che ti in min nema ka thian ka lome ka ta ni om theya ma se moi bak nei ka tum lawa ani chia ka mangaya ni ti in ka chang ti chuan mei ni somni pasari
sang ni som ni lawin her chuakin computer ma a thuin tuna ingai thlak mek story hi zia chhuain alo om ta ani atop ta